Misual boral mai tur hi chhandam ka lo ni theihna turin Vanlal fapa sual reng nei lo khawvel hrehawma a lo kal a. Ka sual vangin a lungngai a, a thlan thisen in a far rorelna hmun sang an thlen i kei vangin thiam thu a sawi lo. Hosanna tia lawmtu ten kheng bet rawh, kheng bet rawh tia avin an hlawh leh ka chhan damtu chu Kalvari cross ah kheng bet turin a sawh ta Kalvari lam tluang ka sual man cross put chung zelin chu tlangah chuan an khai kang a cross thing a chhe dawng chungah chuan amah kheng tu te tan chuan ka pa an ni hi ngaidam rawh an thil tih an hre lo tiin an tana ṭawngṭai cross ah chuan ka pa ka thlarau ka kawl tir che tiin a thlarau a thlah ta thlan thim ah chuan a chal a a riang lua e ka lalpa chu. Mahse tho leh ta chatuan atan an nung leh ta thihna hnehin chhandam ka ni a ropui e min tlan ta a thisen lui. Chhandam ka ni Hallelujah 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 Chhandam ka ni Chatuan ta. 2021 Quarter hmasa ber ah pawh zirlai pakhatna kan zir ho dawn a, Isaia bu hi tun quarter chhungin kan zir dawn a, zirlai hmasa ber thupui hi mahni nihna hai tih thupui a ni dawn a ni, i lo tawngtai ang. Kan pa duh tak van ropui a mi, i malsawmna kan dawng a kan lawm e. Hei tunah hian i thu kan zir ho dawn a, thlarau ah chakna thar min pe la, zirlaiin a tum tak ka sawi chhuah theihna turin i tanpuina kan dil e. Ngaithlatute tan hlawkna thlarau ah chakna thar nih theihna turin Isua hmingin kan dil e. Amen. Isai bungkhat chang 18 i lo chhiar ang. Lalpa chuan hawh teh u, i ngaihtuah tlang teh ang u. In sual te chu senlar angin awm tawh mah sela, vur angin a var ang. Senduk angin sen tawh mah sela, bera hmul angin a awm ang, a ti a. Isaia bungkhat chang 18 Thingtlang a awm thin te chuan kan hrianga ran nei a bik takin Bawngte ramhnuaiah kan va thlah a, tichuan zingah kan thlah a tlai lamah chuan thente phei chu zawn ngai lovin mahni in lam an rawn pan a. Bawng rual tam tak zinga kan bawngte khan kan in an mahni lawina thin an huang an rawn pan chat zel a ni tih kan hai awm lo ve. Chutiang deuh chuan heng i ran dan in ang te rawng in ang sakei bak nei keipui tin keite kan tih te pawh hi hetia han en mai chuan i an in ang vek a ni lo maw tih mai tur a ni. Amarawh chu khang sakei kan tih te khan anmahni fate theuh kha an hai miah lo va, tin an no te pawh khan an nu te a pui kha an hai lo a ni tih kha i a hriat theih bawk a ni. Amaherawh chu i vana kan zirlai atang hian Israel fate erawh chuan Pathian an pen bo san a, kir lehna kawng hre lo khawpin an awm tlat mai a ni tih kha kan zirlaiah hian kan hmu ni. Tichuan tunkar chhung hian ama hnen lama a mite din thar leh tura Pathian thil tih dan hi kan thlir ho dawn a ni. Israel fate kha Pathian lama din thar leh an nihna tur kha kan thlir ho dawn a ni. Isaia bung khat chang khat ah ti hian kan hmu a, Amoza fapa Isaia'n Juda ho lal Uzia te, Jothama te, hetah hian lal pali Ahaza te, Hezekia te a rawn sawi dan dan a, lal pali hnuaiah Lalpa rawng a lo bawl tawh a ni tih kha a ziak atang hian kan hmu ni. Tichuan Pathianin i nakin huna Israel fate chunga thil lo thleng tur Zawlnei Isaia hnenah a lo hrilh a. Tichuan, Zawlnei Isaia chuan an thil tawn tur leh an dinhmun chu a hre sa a lo hre lawk a, chuvangin vaukhanna kha Israel fate hnenah khan a pe ni tih helai hian kan hmu bawk a ni. Tichuan, Isai bung hnih, bung khat chang hnih ah hian Aw vante u ngaithla ula, aw leilung beng chhi rawh, Lalpa chuan thu a sawi e, tiin a rawn sawi bawk a ni. Hei hi helai hian Lalpa chuan thu a sawi e, ngaithla tura a sawmte hi vante u ngaithla teh u tih thu kha a ni a. Leh helai Isaia bungkhat kan han en hian, Pathianin Israel fate hnena thu a lo thlun tawh, hman a lo thlun tawh, tunah pawh chutiang deuh zia rang chu a awm a ni tih hi kan hmu thiamin a rinawm a. Tichuan Deuteronomy bung 30 chang 19 te 31 chang 28 ah te khan in hmaah nunna leh thihna Malsawmna leh anchhia ka dah a tih ang deuhin Lalpa duhdana an nun chuan malsawmna an dawng dawn a ni. Aw leilung beng chhi rawh! Helai hian vaukhanna a rawn pek kan hmu a ni. Chutah chuan leilung kha enga tinge a sawm a, van kha nga tinge sawm? Hei ti hian sawi ta ila. Hmanlai Bible hun laia khatih lai ram velah khan hnam thenkhat entir nan Hit lal hote khan an aia lalte nau zawk te hnena or an mahni te nena ram awp thuah inremna an siam dawn khan thuthlung an siama hriatpui turin an pathiante kha an sawm thin a ni. Tichuan, Pathian an pathianten han sawm a, an thuthlung bawhchhetu nih kha tuman an duh lo a ni. Amaherawhchu chu kan Pathian ve thung erawh chuan a mite hnena a thusawi A thu tiam emaw a thu thlung emaw hriatpui turin mi tu emaw amah ai chungnung zawk tumah a nei lova an awm bawk lova. Chuvang chuan hmanlai lal tena an tih ang deuhin leh hmanlai mi tena an hriatthiam theih dan tur kawng zawkin Van te u ngaithla ula, aw leilung beng chhi rawh tih tawngkam kha helai hian a rawn hmang ve mai a ni tih kha kan hmu bawk a ni. Isaia bungkhat hi kan han zir anga bunga nakinah kan han kai leh bawk anga. Bungkhat changkhat atanga changkua inkarah hian Juda te sualna chi hrang hrang leh a nghawng chhuah tur a rawn sawi kan hmu a. Bungkhat chang hnih ah Pathian chawm ni siin Pathian laka an hel thu kha a rawn sawi a ni. Tin, Pathian thu reng an ngaihtuah lo a ti bawk a ni. Pathian thu reng an ngaihtuah lo. Tin, chang thumnaah khan hnam sual khawlohna khat thil tha lo tih ching, tin Pathian an hmusit a ni te pawh a rawn ti dawt a ni. Pathian lakah an hel bawk a, tin Pathian atangin an hnung tawlh a ni a ti bawk a ni. Leh an sualna chu chutiang chu nia, an hnung tawlh dan chu milem biakna te, tin inpawng nekna te, pawi khawihna te, hleih neihna te chi hrang hrang a niang chu. Tichuan chutiang an thil tih sual inah a nghawng ve thung chu an ram chu ṭiau zo ta a ti. An khua pawh a ram zo va, ram dang mi ten an ti chhia ni a ti bawk a. Tichuan helai hian sipai hote Lalpa chuan tih boral a tih boral tlem te ah sorry sipai hote Lalpa khanin a tih boral ve loh tlem te chu lo zuah lo sela chuan anmahni kha chimit vek tur Sodom leh Gomorrah ang mai a chimit tur an ni tih kha i a sawi bawk a ni. Chu a nghawng chhuah kan zu thlir chuan He laia an thil tihsual a dawtah an thil tihsual ina a nghawng a kha i an hmachhawn dawn tho a ni. Chumi chu thleng lo tur emaw, chumi laka an him theihna turin Pathian hian vaukanna pe a, a sawm a, sim tur ten a sawm lawm lawm a ni tih kan hmu bawk a ni. Isai bungkhat chang 11 atanga 15 ah khan eh kan han en chho vang a, tichuan a bik takin helaiah hian Isai bungkhat chang 15 ah khan tichuan in kut in phar hunah pawh in lakah ka mit ka hup tawh ang a, a ni, vawi tam tak in tawngtai hunah pawh ka ngaithla lo vang. In kut te chu thisenin a khat si a. A ti a ni. Chu an kut kha thisenin inpawng nek na in a khat a. Chuvangin tawngtai pawh ni ula ka chhang lo ang, ka ngaithla lo ang cheu a ti hial a ni. Pathian hian an sual avanga ngaithla duh lo ni lovin hei hi an simna, an sim theihna tura a hmanraw pakhat a ni. Tichuan chu kan sawi tawh angin a thil sual chi hrang hrang an ti a. Lehlamah chuan helai inthawina an hlan reng lai te pawh kan hmu bawk a ni. Pathian hnenah an lo kal a, an inthawi a, inthawina an rawn hlan a. Tichuan ran thisen an rawn hlan a, amarawh chu hlamchhiah an neih chu felna kha an hlamchhiah a ni. Felna an hlamchhiah tlat a ni tih kha kan hmu ni. Bungka chang 11 ah Lalpa chuan in inthawihna zo zai hi ka tan enge a tangkaina awm? Berampa halrala hlan te leh ran chawm thau te thau chu ka hne ta, bawngpa te leh beramno te leh kelpa te thisen ah pawh ka lawm lo ve. Ka hmain lan tura in lo kal hian ka biak in hung chhung kawt lai rah hi tuin nge phut che u? Thil pek mai mai te chu rawn keng tawh suh u. Englo rimtui chu ka tan thil tenawm tak a ni, a tih phah hial a ni. Pathian hnenah rinawm takin an inthawi. Temple ah an lo kal a, biak buk ah an inthawi thin a, rimtui an hlan a, eitur an hlan a, ran thisen an hlan a, Pathian phut angin. Mahse, hlamchhiah an neih tlat chu enge ni? Felna kha! an hlamchhiah tlat mai ni. Chuvang chuan Pathian a lawm lo a ni, felna an hlamchhiah tlat. A pawimawh lai tak a kha an hlamchhiah a ni. A pawimawh lai kan neih lova thil dang zawng kan lo neih rikngawt hian awmzia nei miah lo. Bible chhiar hi peih hle in taima hle mah ila. Thuhril te, thusawi te, Pathian thusawi te hi taima hle mah ila. Felna ka hlamchhia ka neih loh chuan a pawimawh ber ka neih loh avangin awmzia nei miah lo. Kha khan vanram min thlen dawn miah lo a ni. Fianrial tawngtai pawh hi taima hle mah ila a ni tho tho. Mahse fianrial tawngtai chu pawimawh lutuk. Bible chhiar pawh pawimawh lutuk. Pathian thuchah sawi leh Bible study pek te pawh a pawimawh lutuk, a pawimawh vek a ni. Mahse a pawimawh ber zawk felna An hlamchhia hi Pathianin hei hi a duh lo a ni. Chuvang chuan vawiinah pawh hian kan Kristian nunah hian ti tha ve hle. Thil tih ah erawh chuan ti tha tak ah kan inngai mai thei. Mahse Kristian nuna felna zawk hi kan hlamchhia chuan Chu tak chu Lalpan a duh loh lai chu ni. Kristian ringtu kan nih chuan mite pawh theiin, mite nel theiin, mite ngainatin kan awm zawk tur a ni a. Kan nunphung rengah Lal Isua Krista a awm a ni tih zawka kha miten an hmuh tur chu ni. Chuan helaiah hian chang 15 khan i kan hmuh chu tharum thawhna leh hnehchhiahna Thisen a khat a tih khan a rawn entir a ni. Tharum thawhna a thleng a, mi an hnehchhiah a, rorelna dik lo an kalpui a. Chu chu Pathianin a ten em em thil kha a ni a. Chuvang chuan khang kha sim sela, ringtu nun dan tur dik Tak, Pathian fa ni awm reng in rawn nung se a duh a, a sawm a ni. Simna tel lova inthawina an hlana kha a thlawn a ni tih kha Pathianin hriattir a duh bawk a ni. Simna tel lo te, insiam thatna tel lo te Pathian tana thil kan hlan hian a thlawn a ni tlat. Chutiang chuan min lo ngai angem? Thawhlawm thaw chu ka taima a ni maithei. Tin, ka lo taima lo a nih phei chuan, thawhlawm thaw te hi a nep zawnga ka lo sawi nih phei chuan, helai felna nei bawk si lo, a thawhlawm pawh thawh tha duh chuang si lo te kan lo nih phei chuan chhe leh chhawnga Kan ni dawn a, a ngaih pawimawh em em chu kan thil tihsual mek simna hi ni. Tichuan kan inthawihna, kan thil hlan hi Lalpan lawm takin a pawm ang. Chang 16 ah khan ti hian kan hmu a, Insil ula, intifai rawh u, ka mit hmuh phak lovah in thil tih te hi a sualna chu dah bo ula, Sual tih hi bang tawh ula ti a ni. Intifai rawh u, intithianghlim rawh u, heng hi ti tawh suh u, bansan vek rawh u tiin an thil tihsual meka kha bansan turin a sawm a ni. Thaw leh zirlai kha kan en anga ngaihdamna chungchang Sawihona tih kha Isaia bungkhat chang 18 chang lar tak leh pawimawh em em ni chinah khan kan han sawi tak, kan chhiat chhuah tak. Hawh teh u, i ngaihtuah tlang teng u, in sual te chu sen lar angin sen tawh mah se vur angin a var ang tih thu a kha helai thaw leh ni ah hian kan zir dawn a ni. Leh helai kan hmuh angin ni chinah pawh han kan sawi tawh a, Kan sawi tawh tho na kan han sawi leh ang a. I an sualna kha a tam em em mai a, thil chi hrang hrang tihsual an nei a ni tih kha kan chhiar chhuah tawh ang kha a ni a. Marawh chu Pathianin eng ang pawn heng hnam sual ho hi sual mah se, Pathian hian insiam tha turin a sawm a, tin siam that theih an la ni tih kha a ti lang bawk a ni. Vawiina tha lai kan tih te, kan fate tha thei tawh lo tura kan ngaih te hi beisei tur an la awm a ni. Theihtawp kan chhuah a, siam thatna hna hi kan thawh tak meuh meuh a ngai a ni. Hetah pawh hian Israel fate sual zia chu a rawn sawi mawlh mawlh a. Mahse, enge tih hawh teh u, i ngaihtuah tlang teng u. Pathianin an sualna kha ngaihtuah sela, a pawizia te zu chhut thleng sela, tichuan simna kawng a awm a ni tih pawh kha zu chhut thleng sela, ka hnenah lo kir se, an nun hlui zawng zawng paih fai vek sela, nun tharin nung se tih kha Pathian duh dan a ni. An sual ve leh khai aw, rorel ang aw, ti hlum ang aw, hrem ang aw tih kha Pathian thinlung a ni reng reng lo. A lo hrem a nih pawhin an thatna tur a nih loh chuan Pathian thinlungah hremna hrim hrim hi chu a awm hran lovang tih kha a rin theih bawk a ni. Tichuan chang 70 khan thil tha tih zir tawh rawh u, rorelna fel zawng zawng ula hnehchhiahna tuar te chu tanpui ula, pa nei lo te chu rorel sak ula, hmeithai te chu sawipui rawh u. Hetiang a rawn sawi atang hian fahrah te an hlamchhiah a, an ngaihthah a. Hmeithai sawipuitu nei lo te pawh an awm aniang. Hmeithai te pawh an hmusit aniang, an rap bet aniang, an rorelna pawh kha a dik lo aniang tih kha a tawngkam atang hian kan hmu thei a ni. A pawimawh lai chu dik takin rorel rawh se. Tumah thlei bik nei lovin mi rethei an nih vangin Hnehchhiah ringawt suh se, chu ai chuan tanpui zawk sela Pathianin a duh hle ni tih kha kan zirlaiah a rawn tarlang bawk a ni. Khatiang dinhmun kan han sawi tak ang khan an dinhmun khatiang dinhmunah kha chuan Pathian han hriat chu har viau vang a, tin an sual viau ni tih pawh kha kan zu hmu. Amaherawhchu eng anga sual tawh pawh ni se, an nun sual Kawng te an hawisan a, kawng dik an zawn a, Pathian lama an lo kal leh, an inchhir an inlam let leh a nih chuan Pathian hian a lo pawm thei zel mai hi Pathian hmangaihna dai ngai lo a ni tih kha kan zu hriat theihna a ni. Tichuan insual te sen lar angin sen tawh mah se, Vur angin a la var dawn. Helaia sen lar tia rawn sawi hi bawhchhiatna thisen rawng nen a rawn khai khin a. Helaia var thianghlim sawina a ni. Var thianghlim, rawng thianghlim, bawhchhiatna ni lo, sual simna emaw, sual tlen fai emaw sawina te pawh a kawk bawk ang chu. Chuvang chuan nun thianghlim tak nei se a duhna kha a ni. Tichuan Isaia bung khat chang 11 atanga 15 inkarah helai kan thil hmuh pawimawh em em mai chu inthawihna tam tak an hlan a, mahse Sakhuana kha dik takin an kalpui lo. Inthawihna chu tha takin an hlan. A lang maiin sakhuana an kalpui a, mahse Pathian thuruat an theihnghilh tlat. Kan ni ve ngem? Sakhaw mi tak, mahse Pathian thuruat hi eng nge nih? tih ngaichang duh hauh lo kan ni maithei. Inthawihna hlan duhna chu an nei na a, an thinlung erawh chu Pathian hnenah an hlan lo. Inthawih chu an uar em em, Pathian hnena thil pek thil hlan chu an uar teh meuh mai. Amaherawh chu an thinlung Pathian hnena an hlan tlat lo kha a pawi em em mai a ni. Chuvangin Psalm 51 chang sarih ah khan Husawpin Mi ti fai la ti chuan ka fai ang. Mi sil fai la ti chuan vur aiin ka var ang. Sil faina chu Pathianah a ni. Anmahniin an fai thei lo va, Pathian tih faina an maw ni tih kha kan hmu bawk a ni. Awle helai vau lawkna vau khanna thu thuchah pawimawh tak kan han hmuh hi Pathianin a mite fel se a duh a, insiam tha se duh a, a hnenah nakinah Vanramah kai sela han thleng se tih a duhna avangin heng thil hi a sawi bawk a ni. Jeremia bung 31 chang 31 atanga thum li kan en phei kha chuanin thuthlung thar ka pe dawn a ni, thuthlung thar ka pe, a pek chungchang kha a rawn sawi a. Chu chu he thuthlung thar a tih thuthlung Pathianin a lo neihpui tawh a, a thuthlung a lo neihpui tawh kha an lo bawhchhiah a, mahse thuthlung kha ti thar leh sela, renew leh sela, An thutiam ngaiah khan let leh se dua chutah chuan Pathian hianin Israel fate kha an thutiam ngaiah an thuthlungah khan hruai luh leh a duh a, a sawm mawlh mawlh a. Jeremia ziakah pawh hian chu chu kan hmu a ni. Chuan Pathian hian a thuthlung a lut turin Isaia kal tlang te, Jeremia kal tlang te, zawlnei tu tu emaw kal tlangin a mite a sawm thin a ni tih kha kan hmu bawk a ni. Nilaini zirlaiah khan eitu nge eitur zawk tih kha kan hmu a. Bungka chang 29 chhiar ila. Tih nuam tak leh thu awih taka in awm chuan in rama thil tha te hi in ei ang. Nimahsela in duh lova in helh chuan khan dain a ei zawk ang che u, a ti a. Lalpa ka chuan chu chu a sawi tawh a ni, a ti a ni. Hei, kan sawi tawh ang tho kha. Thuthlung kan han sawi. Deuteronomy bung 30 chang 29 a a lo pek tawh. In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah a ti a kha. Khatiang deuh tho khan bungkhat chang 19 tih nuam tak leh thuawih taka in awm chuan in rama thil tha hi in ei ang a ti. Pathian thu an awih phawt chuan malsawmna an dawng dawn a ni tih kha a ni a. An thutiamah chuanin an thuthlungah chuan Pathian thu awih tura thuthlunna a ni. Tichuan Pathianin eng nge tiam ve leh kan tih chuan chutianga ka thu an awih phawt chuan mal ka sawm ang tih hi Pathianin a tiam let ve chu ni. He thuthlung hi Sinai atlang tang khanin A kal chho zel a, vawiin thleng hian Pathian thu awih tura thuthlunna hi chu thuthlung nghet tak danglam ve thei lo la kal reng vawiin thleng a la pawimawh a ni tih hi kan hmu a ni. Chuan Pathianin Israel fate nena thu an thlun kha Kha thuthlung a kha Israel fate tan chauh ni lovin vawiina keini tungchhuah piang zawng zawng te tan pawha thuthlung pawimawh tak a ni tih hi kan hriat tel a ngai. Chu thuthlungah chuan thil eng eng nge kan hmuh? Pathianin thil a lo tihsak tak te a sawi nawn leh a ti a ni. Pahnihna chuan thuthlung vawng nung zel tura a tihna a ni bawk a. Tin, pathumna thuhretute a rawn sawi tel bawk a, pahlihnaah khan thuthlunga tih tur te zawm a ni a, malsawmna dawn tur emaw, bawhchhiata anchhia dawnna emaw a awm a ni tih kha helai hian a sawi tel bawk a ni. Chuvang chuan thuthlun a nih tawh chuan thuthlung ka kan rinawm a, a duhdana kan awm chuan malsawmna, a duhdana kan awm loh chuan anchhia a ni tih kha kan hmu bawk a ni. Hmanlai mite pawhna chutiang chu an lo tih dan a ni awm e. Tichuan, nilai ni zirlai kha kan han zo va, ninga ni zirlaiah khan kal ta ila. A thupuiah hmangaihna hla mal malsawm lo tih kha a ni. Isai bunga chang khat atanga chang sarih Kan en chuan helai hian hla thu kal tlangin Pathianin Israel fate kohkir leh a tumna kan hmu a, vaukhanna a ni tel bawk a. Hei hla thu hi a pawimawh em em mai a, a bik takin thuthlung hlui ziak hi hla thu hmanga ziak a ni chawk mai a. Hla thu hi a that em em na leh kan Bible ina a hman fo na chhan chu hla thu ngaihnawm tak lungkuai tak a dah hi chuan mi a hneh hma bik a. Chu chu mi tu emaw a an va hneh theihna tur chuan hla thu mawi tak an hmang thin a ni. Chutiang deuh chuan A mi Israel vak bo tawh te, hnung tawlh tawh te Pathianin a koh kir lehna hmanrua ah hla thu a rawn hmang ve ni tih kha kan hmu ni. Bunga chang khatah ka duh taka thu grep huan chungchang thu chu ka duh taka tan hla in ka sa teh ang. Ka duh taka chuan tlang lei tha tak maiah Grep huan a nei a, a velin lei a lai khuar a, a lungte chu a chhar fai a, grep hrui tha ber mi a phun a, a laiah chuan in sang a sa a, chutah chuan grep sawhna khur pawh a lai a, tin, grep ra rah turin a beisei a ni mahsela grep suak maiin a lo rah ta zawk a, a ti a ni. Helaiah ka duh taka thu grep huan chungchang thu chu tih kan hmu a. Tin helaiah hian ka duh taka chuan tlang lei tha tak maiah grape huan a nei a. a ti. Grape huan a sawi hi Israel hnam a khuh a sawina niin i thuthlung hlui zirmi ten chuan an sawi thin a. Tichuan tlang lei tha a sawi hi Kanaan ram Pathianin a a pek khu khu tlang lei tha khawizu leh hnute tui luanna tia Mosia leh Arona tena an lo sawi thin a kha a ni bawk a. Tin, a velin a hung a tih emaw lei a lai khuar a a tih hi Israel ram khu Pathianin a pek danah khuan khatih hun lai khan hmun him deuh, security atana tha tura ngaihna hmun khu Pathianin a pe a ni. Tin, a velin a hung a an tia pawh hi pahnihna chuan Pathian in dan a pe a, chutiang ang tak a an nun chuan an himna tur a ni. Tin, zawlnei kal tlangin an thatna tur thuchah a pe thin bawk a, chuai Pathian in a velin a hung a a tih hi a hung tha em em mai ni. Lung a chhar fai a a tih pawh hi Kanaan ram an va luah dawn khan hnam kawlh sen tak ho kha a dopui a, a hnehsak a, a um darh a, a ti chimit a. Chu chu lung a chhar fai a, ram luahtu hmasate Pathianin a hnehsakna kha a ni a. Grape hrui tha mi a rawn tih hi Pathianin fimkhur takin Israel fate hi a thlang a, hnam thlanah a neihna kha niin a lang bawk a. Tin, grape sawr khur a tih hi zawlnei sikul an lo din, zirna sikul an lo din a kha a kawk thei awm e. Tichuan, insang a sa bawk a, a tih hi biak buk an inthawihna hmun an sakhuanna atanga chhut chuan an laipui ber Lal Isua Krista an han biak pawh theihna insang a sa bawk a ni tih kha a awmzia chu heng zawng zawng hi Israel fate kha sual laka an him theihna tur te, hmelmah laka an him theihna tur te, nunze tha tak an neih theihna tur te, chhungkaw ropui tak, hnam ropui tak an nih theihna turin Pathianin hetiang thil tha zawng zawng hian a hung fai vek a ni. Vawiina a kohhran keini pawh hi Lalpan chutiang chuan min hung tha lutuk. Mahse, chuti chung chuan Kan phatsan a, kan sual bosan a, kan awm tha duh lo va, Pathian kan ti hming chhe thin a ni. Amaherawh chu chutiang chu a nih laiin Pathian hian a hmangaihna in min ko reng a, heti khawpa min hung hnua kan sual lai pawhin Pathian chuan a hnena kir leh turin min la sawm reng. Israel ram, Israel mi grape tha mi a phunah a nei a, amaherawh chu rah tha tak tura a beisei laiin helai bai bung khat bunga chang thum kan han chhiar chhoh zel chuan tunah grape rah a rah turin ka beisei a, Nimahsela, grape suak mai a lo rah ta zawk a ni. Nun tha tak, ze tha tak, Pathian zia ang nei tura a lo beisei laiin Setana zia zawk an nei tlat mai a ni. Tunah hian aw Jerusalem-a awmte leh Juda mite u, khawngaih takin kei leh ka grape kara thu hi min ngaihtuah sak teh u khai, Ka grape huanah hian ka tih tawh ang lo liam kha chuan a chungah enge tih leh chuan tur lo la awm ta ni le? a ti a ni. Ka grape huan chungchang thuah hian ngaihtuah teh u, hei bak hi enge tih leh chuan tur awm tawh? Thil tha zawng zawngin ka hung fai vek a. An thatna tur zawng zawng hi ka ti vek tawh. Enge tih leh chuan tur awm? Lal Isua Krista Kraws-ah min tlan turin a lo kal a. Pathianin a neih zawng zawng a nei a hlu ber Lal Isua Krista pawh kha min pe a. Min tlan chhuak a, min chhandam a, chatuan a nei turin, nunna nei turin. Lal Isua Krista chu kan tan a inhlan a, he a inhlanna hi a ropui lutuk. Pathian hian pek leh chuan tur a nei lo va, Israel fate an thatna turin tih leh chuan tur hi a awm tawh lo a ni. Chuvangin Pathian lamah chuan a fel fai vek misual siam tha turin Lalpa hian tih leh chuan tur a nei tawh lo. Chuti khawpa tha chuan a kohhran hi min hung tha em em mai ni. Chuti chung chuan Pathian hnenah hian kan kir lo ang maw? Kan nihna kan va hai em? Tunge ka nih? Enge ka nih kan thupui ang khan misual ka ni tih pawh ka hre lo va, vak bo ka ni tih pawh ka hre lo va, a chang phei chuan kan nihna kan hai, sualah kan awm mek, kan pil bo mek a ni tih pawhin kan hai a ni chang chuan. Lalpa kohna te hi kan hai a, a hmangaihna te pawh hi kan hai thin a ni. Chuvang chuan ka grape huanah hian tih leh chuan tur a awm tawh lo. Ka ti fai vek tawh, Pathian lamah chuan a fel vek, kan zawm duh leh duh loh chu kan thu ni. Mahse vawnah hian nang leh kei hi eng ang pawn sual ila, Lalpan min ngaidam thei, min la nghak reng a, min la sawm reng a, kan thil tih sual te pawh ngaihtuah a sim a, a hnena kir turin min duh a ni. Haw u, i ngaihtuah tlang teh ang u. In sual te chu sen lar angin sen tawh mahse vur angin a la var ang. A la ti thei a ni. Chuvang chuan eng ang a sualna sual lian ber pawh kha ni se, ka la ti var thei a ti tlat, a thisenin a la silfai thei, chu chu kan beisei tlat a ni. Vanah hian Pathianin min sawm reng a, min ko reng a, kum thar a nih angin rilru thar kan pu dawn lawm ni? Min sawm ang hian a sawmna hi kan chhang dawn lawm ni? Lalpa aw nem tak chuan nang leh kei hi min sawm a ni. A thu kan sawi Lalpan malsawm rawh se.